February ni somni pathum kumsang kha zakwa sumkwa pakhat khan dan uilaf bi ale anu poetis uilaf bi te chu Mexico anfa pathum te ne na zinin hemini chanulama hian da na chuan anfa te chu an omna atanga hlawak lo museum a hruaya anu poetis ero achaw ema wanga khuma lo muzal thongin darkar ni vel an thang hnuwa da na chuan no pangte chu a hopui le a no pangte chuan annu an hmuchak to lutuk chu engdang ma ngai saklavin annu mutna pindan lampana watlan pheizuin museuma an thilwa hmu te chu shiltumin pindan kongkhar an hongngala ma se anrin angreng alo ni ho lo maile annu ti se chu akhuma thi chhonga lo le tringin police po ko wat ani a anron thlen chuan ti se lungpho chu endik ngalin alo la phudit det mai chuta dana chuan police hena chuan an poisa dollar zali le ani nei zongbon abo ve ve thosain heta asoi hmang tang chuan ruk case ni taberin alangta a amai ro chu ni somaral hno chuan meiche pakha chu police chuan an man hlul maya akuta dana te poisa le zongbun bo te chu charni bokin chumi hnu chuan police chen an han chui chiang zela meiche naran ve mai emo an ti kha dana te chungkwanin inzomna thui tak an lo nei ti an hmu chuak tatlat mai amai ro chu he thil an hria chwa meu chuan atlai zo to an lo kaltir felvek to chu lo ni in an han zon le po chuan atlan cheman ti an hailo motor reng a om talo ani he mei chha le dana te chung kwa hian eng ang inzom na nge an nei ta kang ti se thina ai nam noi ve nge em ti she turin ilo thlir ho le phot ti ang u petisia ti stolani hi kumsang khazakwa somli pariat juninga khan Washington alo piangin dan uilaf bia ero chu kumsang khazakwa somthum pakwa me ni somni pariat khan alo piang ve thunga kumsang khazakwa somsari parukhan intongin hemi kumvek hian anin neita a ti chuan kumthum hnuwa Arizona state a pemin ti sinu therai po chu anbula cheng ve boka hun engemaw chen aliam hnuwa danale ti si chuan fa pathum nein an hlim tlang hle a tin ti si le anu therai te chuan sumdona sangsang te khoilorin chungzinga chuan an ram hmuldam doi company chu a hlotling tabik hle maya a hnuwa phei chuan an company chu dollar mak duai thum ho zet ani man hiala heti lai hian dana po International Air Freight Company ya sales manager a changin athok ve mek boka ti chuan kumsang khazakwa somret panga khan anna atanga kai sangin Air Express International a Phoenix Division a shwai tu ani ve ta helmai amai ro chu a thopuiten dana an soidan chuan ani na le asum lak lo chuan abol a party na apiang akalin ti sa hlim hlop lam hlir a chen thole zu angai na thle tho an soi thung anna atanga a hote chuan zuruin a hozan tin tamaya amai ro chu kumsang khazakwa somkwa khan dana chuan anna achan tatlat maile an company ho to pa chuan banin anna a arilu apek lo luat wang ani thu a shil boka chuti anna ani taklawa chuan ina om tatlut lutin an fati en kultu ber atangta a anu pui ti se ero an sum do na lama boy the hle in apasal ina alo om chin po chu poi atilem lawa heta tang hian ti se chu an chung ko ezong tu ber ni chawin an chung ko ma khwa chu angai to em ema annuwa phei chuan family insurance plan lama inseng le ta zokin mahuna enge thlengdon ti a soi thelo awangin le vandoina le chiana tok thei ani ve vek ti sha in insurance chu an chung ko ven himna le choi kan nan ati ve ani chuti mek lain dan uilaf bi chu mirin om taktia soitor chu ani lawa a thian te poin arin om lo zia chu an thachang hle nge ti chuan kumsang khazakwa somkwa khan yasina patio gonzales nen intongin dana a hian anau pangdaya kumsang khazakwa somnga parukhan Mexico alo piangin an chungkwa chu lo neya ezong anni a tin una mi pa pariat le me chia pahni nein ama chu o paber dot tu ani boka kumruk chau alani la hian an chungkwa chu America rama pemin alo nulat mi chuan bara mi pa a chai thlu ne theita hle a chuta chuan mi ho satak tak te chai thlu in an sum chuan anung ve maya chumai ba ka dora thil ruk zo zo te chingin man po atok nol to ani ome heng ba ka hian khovel mun sangsanga te zin kwalin atlo nim hle a amai ro chu kumsang ka zakwa somria chau khan yesinei chu mesa Arizona a achung ta hnaya ain beng bel tange nge a ti chuan kumsang kha zakwa somko kom tir lama khan danan en hian intongin ani ngai zong ta hial mai
dana chuan akar hmanga len kwalpui thinin an number te chu anin pe a chumi hnuwa dana chuan chhuapui atana aron som le tur thote shilin ni reilo te hnuwa awasom chuak tangeya chumi pa chuan dana chuan anna a yasinei puina chu dilin heti lai hian Air Express International ala thok meka chuta chuan Mexico a thopui thatak tak ane ewangin Spanish tong zirtir tu ni tura ngen ngalin ani po chuan alorem ti ve mai boka ti chuan karlova dana chuan yasinei chu an ina ti hruain anu pui fanau ti hnena chuan Spanish tong zirtir tu angin ein hmel sha tirta a chumi hnu chuan dana le yasinei te chu in hmungun tial tialin anin zomna po athuk tan ta hle a dana zen veiwana ti po yasinei chuan troi om ve zo zawin Mexico a anjin tum phei chuan nuam chitin reng tolin yasinei chu adwa tak seta chu mai alani lo dana chuan yasinei chu in lua turte zon sakin an ina tanga hlawak lawa a hmu saka in lua man te po aman tum sak vekin anin hnai tak ema wang chuan dana po chu awaleng ta fowa zoi in dana chuan a chungkwa chu a hlat tial tial ti na ani ber amai ro chu kumsang khazakwa somkwa July thla khan dana chu anna atanga ban ani ta hlo maya heiwang hian Spanish tong zir anga ina chu a hlo ta dai ani ma se chu chuan anin ngai zona chu chokboi phalavin an pahni chuan ni tin deu tho an lein mu fo ba ka ain lo man te chu ala tum sak reng thowa amai ro chu dana chuan hna ani to meu lo awangin anu pui ti se pui samangin yasinei chu achom ani ta bermai hun engmo chen aliam le hnu chuan anu pui ti se po chuan dana chu ring hel chanin heta hian engma thoksi lawa sum a he ema wang chuan thil diklo omin a hretatlat maya kumsang khazakwa somko kumtop lama anu therai chuan ti se chu dana chwa chhal tura fuin a shilang chuan ti se chuan dana chu chwa chala tumta a heta hian bia ka hantum zeta ma se a phone ala theisi lo chu vele yasinei in lu alam chu pan ngalin avalu chuan mundang en lovin bedroom kung khar chu awanam hung zuya amai ro chu chu ta chuan dana chu ama chawa lo omin kor alo hameka yasinei ero hmutura omlo thung hemini hian yasinei chuan ti se thom chu aron luhma a lo shilokin chu vele bedroom a abiru ta dai alo ni a chu ba ka hemini ve khian dana chuan yasinei wa bia in anupui ti sin anom dan en thlak reng thole ama po azon thote a shilveka tin ti si pu na chu hnial fi thla to le Spanish tong zirtir tu bak ani lo thowa tangtla turin alo shil to a te chuan ti si chuan yasinei chu awa chwa chalta a ma se apu na zong zong chu dana soi ange ya lo hnial vekin a shilang chuan alo phana sa hle a hei mai hi alani lo yasinei chuan anu pa inkar ati boy ai chuan dana Spanish tong zirtir tu ani na atanga bang turin ain tiam ta zok hela heta hian ti se chuan yasinei thutiam chu ringin engkim achin filvek aring mana ma se ani na dik taka ero dana le yasinei te chu arukin anla in moreng tho ani ti chuan kumsang khazakwa somkwa December thla khan dana chuan anupui ti se thil pe katan an chungkwa anjina tor ticket pe in anjina tor hmun chu Rocky Point ti ani a Mexico rama hmun nuam pol takni in an soi kumsang khazakwa somkwa pahni kumchuang ka in February thla lo thlen chuan anjina tor lam chu an hoitan ta a dana chuan Rocky Point na an chol na torte book felin ni somni pathuma an chungkwa chuan Mexico lampanin an wazin tange nge a heta hian chotnuwa thlengin cholkar top chung chu kondowa omshi tumin dana chuan no pang ho chu an omna atanga hlawak lo museum a chwa pui tur thor ti se chu ashila heti la hian ti se ero achaw ema wanga lo mo ha chol thungin dana chuan no pang te chu kara a chuan feltir phota chumi hnuwa kondowa balet li in a passport awala li a hemi hnu hian an fanu upaber chu eitur la tura inavalu le atuma ma se chunglam atangin alawin kaltlat mai heta hian hontuma apo vak vaklai chuan apa chuan olsam takin aron hong ta hlul maya chumi hnu chuan apa chuan kara le tura shilin reilo te lo ngak turin a shil boka ti chuan minute nga hnuwa apa chu ron chhuakin museum lampan chuan anin khalliam ta ani darkar ni or an thang hnu chuan kondo lampanin an let le ta a an thlen chuan dana chuan afa te chu an nu hne an thil hmu te chu washil tura ti in phur takin in chunga chuan an tlan nut ngala amai ro chu an phur na zong zong chu pindan kongka an honrol che chuan about avek mai chuta an thil hmu chu rap thlak an ti in ti se chu khuma chuan alo la zal nge ya
Mase alua chuan lukham thisen kai hnuang alo ombaka abeka chemte alo burwu boka heta hian dana chuan afati te thom a hriat vele rang taka batlan lut ngalin anupui omdan chu arap tak zeta amar phu chu obadek ngalin alo la om hlau mai chumi hnu chuan afati chu hruai chhuakin Red Cross station lampanin chak takin ein khalphei zuya anba thlen vele rang taka station lam atanga ambulance tir chhuak ngal ni in TC chu an han zon luta a ma se dana chuan ompui ve talovin kondo chuan minute somhni vel athang le phota ti chuan police an ron thlen vele dana chu ron chhuakin akar chu kondo hlata awada le a hemi hnu hian minute somhni vel police te abele zeta chumi hnuwa anupui kianga a omve ta chau ani amai ro chu wandoi thlak takin TC chuan a hliam tor lovin aboral ta hlau maya hemi zan hian dana chuan afate chu kondo hlat theibira hruain Antonio Silva a motela anjiak le phota chuta motela manager chuan dana omdan chu mak ati in wandoi na rap thlak tak tok angpua a omlo thole engma thlinglo angmaya limhmel apothial thute asoya tin latino honian chuan te khinchi chu niloma se American ani awanga lusun hmel pulau to ringot ani theibik silova ti chuan tual thana hmuna chuan Mexican police chuan thla an laveka amai ro chu forensic lam eroin engma tilovin TC ruanga po chuan autopsy ti ani ta chuang lova chumi hnu chuan arwang chu Arizona lama thonin chuta chuan an lo William ta ani TC thina kalzela dana chuan police hne anupui chu rukru te kota athi thu soin antlere uman tau tak tak tele ani nei zongbun te ngei po chu abo thu asoya heta hian ani nei zongbun omdan ashat angte a shiltel nge nge mase police chuan dana chu thu zo fi atan station a hruai ta thovin ani chuan anupui nen in ngei lo na an nei lo thule anin kar a thatle thote asoya heiwang hian reilote an chhole ta ngala amai ro chu Arizona lama detective te chuan thudon an nei ta hlau mai amma sabira chuan tisinu chuan dana arin helber thu soidarin afanu chu atha ngei ani aring tlata adang le chuan danarin omlo chungchang ni in kumtam tak chung dana chuan anupui rin omlo sanin kopui dang ane san thu an dongnol boka tin anna ala somlai po khan resroma akal chang te hian aron chwale chuan mechi perfume rim tak deu aron nam chuak se a chu mai ba ka atho pui te chuan digital one an company ina atho pui do na wanga akal don te chuan a chon hun pum pui chu nula dang nen an hmang don ti pu an shelok vek bok ani hengba ka hian detective Joseph chuan mi sang sang hne na tangin dana chungchang call an don tho soin mitam tak chuan anupui chu athat ngeya ringin lo that reng po ni se mak an ti lo tur thu an soi chuak hel nge nge a ti chuan dana kop thin ming po chu then kha soi atangin an she theita hlawa chu chu Yasina patino i danan Spanish rutir tu tia a chal ngei kha aloni hemi hnu hian Yasina chu an han chui zui ta ngala heta tangche hian dana khan anupui nen an hlim reng thu soima se kumtam tak chung an hlim to lo ti chu alang tareng mai chu mai ni lovin dana chuan anupui athita ka chuan insurance policy mangin anupui sumdo na chu akuta omti po an chui chuak le zela chu mai alani lo a thuk zoka an han chuile chuan dana chuan Yasina in lu aman zong atum sak vek ani ti an mu chwa ba ka Yasina thil nei tam jok chu ale sak vek ani ti an mu chuak ta boka hengba ka hian dana chuan Yasina ne na anin nei na tur zong bun te lein kumsang kha zakwa somko kum top lam khan an lo in ku sui to bok ani ti chuan hemi hnu hian Arizona police chuan dana chu an dop le ngala ma se ani chuan anupui ason zia chau atilang thung amai ro chu ti si thi hnuwa akuta sumdo na tlata chungchang an han soipui cha chuan dana hmel chu ain thlak ta dei mai aril ru aboi tan ti po hria theile a heta hian dana chuan ti si thi na awanga asumdo na akuta omta chu aphalawa ma se ti si nen chuan sumlama anin ti thiam lo ngai lo thoin atang ve tlat thung heti lai hian akop thin no Yasina patinoi po chu an do vele a akuta danan tlera ubo ati tile TC in nei zongbun an charte chu zofia ani a ani ero in soifia thiam ngalin zongbun le tlero te chu alei vek ani thowa soya chu mai ba ka tual thana a ain nam hnoi ve lo thole khaminia a in bul hnaya a thian te nena an party dei zok thote soin atang na sa hle a chumi hnu chuan police chuan TC no therai chu kovin
yasinei kota tlere ute chu ti sita ani nge yem ti fin fia tir ani a therai chuan ani ngei thu aron soita ani hete tang hi chuan yasinei chu tual thana ai nam hnoi dan chau chu chui angai ta a hei wang hian police chuan yasinei chu a ID ron hmu tura shilin ID chu a hmu ve maya ma se chu ID anan en chan chuan ID ka ta chuan Alfredo Patino ti alo inziak ta dei maya heta hian police chuan au nau pa ID a man sak ani ringin yasinei chu an han zot fiali a ma se ani chuan ama ta nge ani thole ama nge ani thu a shil ta maya heta an han chui chan le zel nu chuan yasinei chuan surgery ti in ami patna kalsanin meichia alo in leti an hu chuak lat mai ti chuan mars ni li kumsang kha zakwa somkwa pakhata Arizona police chu Mexico a kalin tual thana hmun chu an va chui chiang vele a chuta chuan yasinei le dana kotthla botola le thildanga an hmunwala ma se yasinei kotthla nge ni ti an fin fia hnu chuan ani ero chu bela lo chuak dei to in an zon le hnuwa po an hmutamai lawa chumi hnu chuan Mexico rampum chuan zong ta ngalin ti si chung te po chuan an theito pan chua heta hian yasinei man ani theinan poster te tarin social media an thedar na sa hleya wani thlak takin thlainga muzat an zon hnu December thla yasinei chinchang hre tu hne na tangin a omna chu an hreta hlau mai heti la hian yasinei chu bara alo thok thin alo ni a December ni roka yasinei chu police ten man tange nge in ani pu in puang tura ain pe to thute soin man ani fatlo chu mak ati thute alo soibok ani hemi hnu hian yasinei chuan kimchang takin thil thlendan chu asoi chuak ta veka tisi thi ma thlathum vela tanga tanin khatia tisin yasinei awa chwa chal hnu khan dana chu du thlang turin ashila chuta chuan ama nge anupui a thlan zotin atira chuan dana chuan anupui chu thenmai aril ruk zata ma se dana chuan ngei tuana thadeu nei le in chuta chuan tisi da thatnuwa anei ro sum zong zong anei theina tur ruam manna angai tua chhuaka hei mai ba ka yasinei chuan dana chu tual tha chak na thlarawin abol a thole thadan to ringot angai tua thosoin chungzinga chuan tui hnuaya dai flya thate khama tanga nam thlak te le motor sotir te chu a soingun hle thu police chu a shil boka heta hian danan anupui a then chuan sumlak lu na tur anei thei to don lo awangin yasinei po chuan ti si thamai chu alorim ti veta aloni a hengba ka hian ti si an tha ma chuan Rocky Point atanga Phoenixa an vei kwal na sa thote soin ti si thana to rem chang deuh chu zongin atopa Rocky Point na kondo tha chu an rem ti ta a achan po kondo chu indang atanga falnal bik ni in lo amante an pek fel hnuwa an tha dan tur an ro man tan ngala ti chuan dana chuan Phoenixa man ro vel valein yasinei chu atal tum lei a hmu tira chumi pa chuan anupui ti se chu rap thlak le shom theyang bera tha atum tho a shil nge nge an hun tiam ni alo thlen chuan yasinei le unau pa chu Rocky Point na an vei kwal renga heta ati tur ber chu kondo awalua ruk na hnu ma a an theina na basoi dang lam kha ani a chumi ni tc an tha ni chuan danali yasinei te unau chu in mukhom le photin chumi zo chuan dana chu kondo awaluta a chuta anupui thlamang taka amu hilai chu atal tum chuan ana theiang berin apuma avuta pop pop maya chumi hnuwa yasina in dana hne atanga kol adon vele kondo lampana awa in khalphei ngalin film khurdewin in chunga chuan aluta in chung sakrek vel chu awa pai leng lop maya chumi hnuwa ti simona pindan awalo chuan ti si chu theile theilawa lo thohal halin aum dan chu analu tukti hairol anilo atho ka piang chuan thisen aka tangin aron bochhuak boka chu vele yasinei chuan chauka chemte chu wala in ti si beka chuan avita pop mai heta hian yasinei soidan chuan akhongai em wangle atorna chu arang theiang bera ti top sak adu wangni in asoi ti chuan yasinei chuan ti si tlere ule zungbun ti chu la in aunau panen America a kalturin airport lam an pan ngala mase airport a chuan a zungbun rukwel chu an lo man sak hlau maya amai ro chu in soi film thei shamin Phoenixa an unau chuan an tum shita ani hetia yasinei ein puan tak nu hian atuka dana chu man ani ve ta ngala mase dana chuan ein nam hnoi ti thupnan thil alotina sa hle thung a thenom khoweng te chu apui soilo na zong song te shilin ama lama tang tura alo fuina satba ka
Rocky poina a kalchina riko te chu ti re turin thamna alo pito bok ti te chu police chuan an rechok ta veka chumi hnu kumsang kha zakwa somkwa pahnia khan dana chung thu chu rel chan ni in US ram chunga rel ani awangin athil swal ti mana ana thei angbera shem aphu nia an shet ba ka ro man lok na vek ani awang po chuan a shem na chu ani thei talawa ma se US dana chuan ya sinai chu shem na pek thei ani lo thung a chan po engkim apon chu awang le dana ti luina awanga tilvi anga ain soiwang ani ber ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pahni mei thla khan dana chu jury in thiamno chantirin cha chuan thiturin achung thu arel sakta a heti lai hian ya sinai ero chu chwa zalen ni in Mexico a kota inlan turati ani a heta hian a shemna chu US lam chuan ti nep saktorin ngin ma se anni chuan ya sinai che dan chu ten om anti tak zet awangin le athil swal ti awang chuan an hol hle a ani po ko chuan achung thu rel sakin arei bera kumsom thum panga lung intang turati ani ve ta boka ma se makdeu main achung thu rel ani atanga kumnga aliam hnuwa ya sinai chuan kot hne na lekha thonin tis we love be kha ama thavek ani thu soin danan ko chete ma athak ve lo thu asoi ta mok maya amai ro chu Arizona kota ava inlan le tuma ero chuan asoi ngai bok kha wa soi le thungin dana chu thil thleng chungchang amo pu fai le ta vek maya chutianga tulawa boina asiam do awang chuan atan hun chung po an po se sak pha nge nge ani